pa ilaka ka sul to mi lawang lo har to ro thi suo pa min thi san mi su mis bula po kom le du lo ibula che kom du pa thi suo tia ka fa pa min biak mol mol na ori chuan min ti hara no pang mai ma ni se awa tang chuan a lung che tak zet ti ka hre thei zoi mong in kamit kamenga ka fa pa chuan ka kut von chung hian min lo bo rana Junior ring vak lova ka ti chuan rang zet hian min lo ena aham hai ve mel hle room chunga chuan ka fa pa ti lo chu tuma an lo om lova mak ka ti ru hle pa i lo har to mo pa min thi san mi so ka du lo ti in min lo ku a kei po chuan mangai em min ka lo ku let ve nga la khoyang e pi le pu te ka ti chuan pona doctor te nen an in biak thu in min lo changa amai khoi pa chuan ka nui suka ani po aron nui let ve ver kabula hian han mu te le Junior chona bokhup zong in mu ro nui chunga ka ti chuan mak ti zet hian min ena mutura ke signal le ze nu chuan amu ve mai bok pa ngatinge min bo khup tir khera tin zo na chu min lo zot tange ya ke chuan a zo na po chang lovin akor chunga ka zin luta ka kut chuan a nung chu om zinei deuh hian ka zuta ka thil ti wang chuan min lo en rang kher mai pa ngatinge ka tiang khan ka nui zut min zu to ngai top si lo aron ti le chuan ngoi reng hian ka lo ena ka nui suk bok ngatinge pa min la zut ringa min zu ro po khati top si lo chia tunge he tiang ka nung zut ka du ti hril che api le putin an hril chem ni aron ti chuan ka lu ka thinga zona anga vio po chu ka dem ran lo ka hre chuak to che lom Junior ka ti chuan rang tak hian amudna trainin per thau zoka chiang zet hian ka mi ta chuan min ena kei ro chuan ka lo nui deuh suk thung min hre to tak tak mo pa mo min hre chuak to tak tak em min hre chuak ani chuan eng music nge ka ngei nat ber tin ka dar ton ton a chuan a ron chela khoma thing thi chung chuan min en ran bok rep nui chunga ka ti chuan rang zet hian mi ron kwa a thei to panget chuan ka nung chu a ron vuana chuta trap chung hian apa in min hre chuak to apa in min hre chuak to min hre chuak chiang lutuk ati tawak waka alom lutuka wang chuan atal wak waka kein sum theilo chu kamit tui aron pohok apa min hre chuak tak tak to trap hom chuin aron ti le ti chuan kalo din pui thoya room chunga chuan pom chungin ka kalkual puya kamit tui chu kadang seng big lo apa in min hre chuak to adu tok to do nemot ka ti hnuwa po alaron ti le thina acha na sadlu tu ka wang chuan awo te chu aloi veka trong po atong thui thei to lo Junior kong kalama train ka pi chuan lo thon mel tak hian aron tia abula chuan ka pule doctor po an lo ding ve ran bok apa hian min hre chuak to ka music ngei nat ber po hre to a ka nung po min chul sak apa hian min hre chuak to tak tak trapur hian Junior a chuan atia tak takem ni Henry boya minan hril chiang te Junior thu soi hi dikem ifa pa hi hre chuak to tak takem men pur hian ka pi chuan aron ti thoi thuaya ka din na bul chu aron thleng phei rang kher mai o dike ka pi ka ti chuan ti pa chuan ka fa pa chal chu ka fop wangwanga kan pa fa chuan kan mit tui chu kan dang seng thlot lo ani le ke hi min hre ve tuem trap pur chung hian aron ti le a
kei chuan nui chung bokin kalau buk khum ngau ngawa chuta zong ani po chuan miron ko ve ta kapu tin kapu omna lam chu kapan lia trap ve lo ma se om da na trang chuan nuk aul ti ka hre thei junior po kalapom renga ama chuan chuk atum lo hrim hrim zo ka hre chuak ngal mai lo chewa poi ka ti tak zet ani kapu ko chung chuan ka tia ani po chuan min lo ko ngit hle i hriat na hi nei le ta chu avalo mum em dam thazel turin du sakna ka hlani che mel hlim tak chung hian doctor chuan alo tia kei po chuan lom thu ka hrilet ve ngal mol mol ho thoi tengu thil poi mo tak mai ti tur ka nei ka ti chuan tu man ka ti tur chu min zot lova achan po ka thil ti tur chu an hre chiang hlom e mani taxi in kan hoa keima in lu tei te veng lam chu kakal ani ma zo midang ero an hotlang ngal veka film khur to turin min cha na sa lebo lu tei te in lam kapan lai chuan ama hlir chu ka ngai tua achunga ka chet dan chu amoi lovin anun ron thlak ka ti hle ka hriat na min nei le tira tum dan te chu ka ngai tua le ta awm dan le amel ka mi thla a atan chu na har sa don lu tuk ti ka hre thiam ve ta chia a ho do na po ka tu thluk na kala su thei thu min hril ram ani kha keila chuan su ta nekin ka ho lui tir ta tho ani kha ka tu thluk na siam zong zonga lu te ka lo ho tir kher kher chu ka lein chhir ber karil ru nei tu la ka tanga adu lo chung ka not bo chu kein chhir ngoi ngoi ane i thiam lo ni lo tu thiam lo ma ni lo nang te chu ni hriat na i lawa i beidon to lu ta kha thu thluk na hei siam mai ni ama hun i ngai to wangin lu te i kaltira i tan chon du thlan tur dang kha awm lova lom ti in rei lo te te chu mani le mani ke nem ve takna a ma se mani nem tlak po ka ni lo ti chu ka hre chok le zel tho mi sang tia ka trong khum te kha atan chon wa han na don tak em kalau molin kalau dik lo tak zet ane ani te kha chuan min hmang e wangin thei to pa chuwa ka hriat na ka nei le le thei na tur ani phot chuan pasal nei lo hial te kha ain huama chu tiang taka min hmang e tu mai che tha le ril ru thiang lim chu ke chuan beidon na khura ka nuk lut lat si ni lo a beidong lo lu te kha a beidong ve mi lo ke ma zo kha ka beidong ani ka chuan beidong oka a ke biak po in min ban san lo tur thu te kha min la hril zo ka mei chia zonga min hmangai ber tu chu awan ni chiang em achu don te khan min hmangai thu ala soi thei chewa aril ru na taka ka siam nuwa po min la nui thei chewa atan chon kabula om kha awan hre om don lu lai tak em tam doina te khan kanu pui lui zon chu ka tum tu te kha ka soi khoma anat lu tu ka wangin atlan chok top ani kha junior po shelawa kom lain ka fa pa ani thu min rila ka fa pa chu ka fa pa ni wanga ko tura min ti te khan mei cheril ru thani zia le mei che tor chel tak ani zi alan tirani ka mu lo lai te khan weng zat tak trapang mo alim lo chung chung po lim mel min mu te kha eng tiang che hriom le har sa nge ani ang ka hriat thiam phak lo le ka tor thiam phak lo khopa thu kin lu te chu ka lo tina ringa ke i ro chuan ka hre der si lo a soi dik chia khovela mi padoi zet ber kani ka beidong malu tuka min tran puin hom taka aum lai puin ka beidong tlat vel ani kha ama ngei tu takin ho tur ten ka tia azirna lam chun zoma lotlin na chang tur ten du sakna ka lan vela mase mi pa hmangai kalsan kha atan chon har sa don lu tuk ti reng kalau ngei to to si lo ama ka ngei tu emo ka ti lain ka ti na zo ka ama ka khongai emo ka ti lain beidon na ruama kalau nor lu reng si ka wahan in chhir tak em lu te te in kot ka thlen chuan poisa po ka aklo ti ka hre chuak chia
mase driver chuan min free lo man mo takin an kong khar chu kapana kik boy lovin ka hong ngal thuai nang mo min mu rolin pek sanga chuan alo tia a mela chuan makti na ka muna samai ka hoi kola bidang tu ma ka mulo lutei room lama chuan ka pen phei ngal pok poka ka in ni lo ma se za reng ka nei to lo lutei room chung ka lu chuan tu ma ka mulawa khumte chu mut ngai lo na ang main aloin pot mar thale pek sang khong e lutei room atanga ka chu rol chuan ka tia ani chuan ka mela mu tir ai chuan aron ming phok to zoka a phone chu thuthenga da in aron ding chu nga luai ka ming hriamo engtinge ka ming hriat le thei pu henry min hre to lo ni lom ni chik zeta min en chung chuan aron tia ka zo na po chang lawa chu tiang zo na dei min ron zo wang chuan ka thin rim ngal trun mai ium na chu soiwat mai ro ka hriat na ka nei let le vek to vin taka ka ti chuan a phu zoka min lau mel ta ke ma wang chuan ka in thiam lo le no ulu dei chu ni lo ka hrel thei lo che pu henry aron ti chuan ka thin rim le ngal hle a abula chuan ka vakal phei thuaya adar chu ka chel zui bo min hril mai ro pek sang lutei chu ka mu nge ngai adara soi vak pa chuan ka tivin le tora ani po athin rim ta ani ang ko ma chuan aron nam popa ka din danin alo zir lo bok nen ka tol nung ngal dor nang ma hi ni lom ni azir na chun zom tura ti tu kha ente pu henry minister lai ni ma lamo mol ka tilu tuk che khatiang khop khana be sei na sa ina hielaron chil chia ma se topa ani chuan adu lo chung holui tir ba ka lo chuak lo aron tivin ve ta thak mai ka thiam lo ve ka ni wangin chan po ka chang lo thu thlenga chuan ka thunok bo ka thunok ringot ulu te reng poi mol ka til tuk zirna chun zom tu rei ti kha achung te thu soi ai poi na langai poi mo ber cheu zo ka ni chu nang chu ni hrele top nang ti ro hriat na ka lawa lom poi ti mai thei ma se ke chu ni lo tak tak po ka ring to lo tu na chu na ni po zirna vai nom bo le to akal don te khana phurlu tuk kha mak kan ti zo a phure mem na chan la chu nangin hlothlin na chang tura du sakna ilo hlan vel wang vek ni in a thak lu lai lu tuk aron ti chun zom le mok moka ke chuan ken ngai en reng bak ti thei ka nei ri lo kanina hian local to su pu henry ke chuan be ngil maila ulu te nen hian in ngai zon le thei po ka ring to lo irin phak bakin alu lulang va ho to ro pu henry ka pa te po I chan chin lo mom hi ke chuan lo mom po ka ti vak lo ka lo hril chong le vek mei don nia khoyang e hlu te chuan zirna chun zom mai hop chung hian ka lo ti thop supa in chhir engang maila engma adang lam thei to si lo I be sei sang ve le mai mo pu henry ka za lo che po ti mala apoi po ka tinek lo beidong ma ilo holui tir ka hlu te hi zon chho tum boi du to su kalro ho wang ro kanina hian local le to su ti in ka zaka chuan minon pot thowa kong kalama min kai pheya min nor chuak tamak pek sanga min ti dan chu huat ena poken lo aom hlia ka ti zok doi zep man nun ron man le sual man ka muta ni berin ka ria kong puya chuan zoi muangin ka kal cheta motor lo tlan te chu lo na pakhat ma ka nei to lo thi wang ka cha ka ke hriat na chu nei let le to maila ke hriat na ka lo la ya in ka lungai dei zo I molem ni engwanga kong lai kal ngei ni thi duem ni driver pakatin aron ti tuara wang chuan kein thing harwata amel gen chuna thin rim mel ngang mai kati paleni e tin kong sira chuan ka kalson wata min lo su tak takang ti chu ka lau nu no le ani achan chu ka fopa junior ka ngei to chuak towa hlute chu be sei phak lo le pongam tu po ni to lo maila fa patal kala nei ni ti ka se chuak ani
loin ti hlum taila engtin nge ka fa pa hi a omang ka tel lovin engtin nge lo om se ka ti reng reng ni kan story complete sa ngai thadu kan omani chon playlist a khan kalila story kan share to zong zong abula changa top thlengin playlist a khan ain to tin om vek thina chuta chon lutin in lo ngai thla thin ton nia lute POV lute voithum ka somna cheni to tunrum chu min len chopui ve tak tak to te tin soma chuan min lo bia ani hi zong tlang taka ka hril to hnuwa po abei dong du thak lo en teu som lekha zir ka ngai lom ka ti chuan chek lak lak hian min en vong vonga alaka ka in thla run lu tu ka wang chuan en po ken thangam lo zo enga tinge lekha ziri la ti renga tuna master result hak meka min nar dana po hian dot atam to mama ni lute aron ti faka nuiza em lo chuan ka then sak ringot i lekha zir chu kalangai ngei lom i soita ka chuan zirdan turvel min lo ril zokte karle le pekmaya kian entrance ka pedona diploma course ania katling ve hlawani nga chuan doctorate degree lampo awl samsot dona phur tak chuan katita daya engtin nge uso ma chu kalo ngei tu chuawat zok lo thei reng reng ni phakar nu iwa han phakar tak lekha chu ka zir puyang che ma se voina chuan engpo ni se kan leng chok photang a thaim kasam tuai vak vak pa aron ti chuan kalo bungat ringota alu lul ve boxia kanial du ta lo mai uso ma chuan lodi garden a min len cho puya amun kan thlen chuan in ngai zong te kal dun na thin ti hriat takin nula let langwal an lo tam hle a chung ko pon om deuh tho ma sen tam lo thung lodi garden chu khopui area tanga hlawak lawa awma abo ruak adang dain atheng thonom hle keima zok hi ka chuak wak tam lo hrim hrima kalakal ngai lo na ani ber kher bok nen nom ka ti taphian reipom lovin lodi garden atang chuan kan chuaka mun sang min fan puya thil te kan ei dun bok min be pe boxia usoma bulom chu nom ka ti voi khat phei chu bial nu ve deuh ro ama lo ngai zong tu mi che pakhat hian min lo kek vak vak ringota ache dan chu ka hrethiam lo man hle department room chunga kom lai ani boxia ka classmate te hmuwa chutianga min ron khoi pop pop awang chuan ka zakin ka thin arim hle a ka thian te chuan chunu tunge ani po ka hriat lo chu an pot rang thuaya min an khum hrep nuwa a thin rim chan chu ka hre ve chia zaklo ka ti lu tu ka wangin kan kek let ve tak tak mai ani kha reipo ka ke main ka thian te chuan min lo thel le awata chuta kan professor chu class la turin aron lut zui ve ngal kan professor chuan kein sol puinu chu student ani le ni lo azota chunu la chon por tak hian ani lo thu asoya rap thak ka wan ti te reng kan professor chuan ka ke le trep nu chu university campus atanga chuak turin ati zui ngala kepo office amuturin min ril zui ngal bok kan professor chuan ka che dan le omdan chu moi ati lo thu min ril moi ati lo thu min ril ngeka kani na nen ain min lo thu min ril treu atopa ero pa ngai takin thu tha tak tak min ril le thlapa kan professor chu ka za in kom dana wang chuan ka zak ta le kanin lo ka ho nu chuan usoma chu ka kola thil thleng le omdan zong zong chu thin rim takin ke ril bor bora min ron mule lo turin ama po ke ril zui ngal reilawa ani pon min ron kol bek wata min mu to lo athei lo thuran soina sa lea kein sol puinu chu mel hret satli ave mai ni thu po min ril na sa hle bok asoidan chuan kein sol puinu mai che zak thei lo zet chu Dilia coaching kalme kani a usoma chu alo bial pa chei ve vak ani ome usoma chuan ti tak zet hian ngai dam mindila mindil lo tur zokin mindil dei wang chuan alaka po kain thla rum ta le zo ngai dama ngai lo thu te chu kan ril ve luama ma se ngai dam mindil chu athul du chuang der lo
topa chuan in thlarung rozetin ka ngei dam thu chu ka hril ve ta topa ka hril tir chuan a thohoka hadam hoi mel a puzui ngal bok usoma hi IRS ni in Delhi an posa ama chon Chennai le Maharashtra ti vela aum train ama shim hi a chuanom thlota a felin angei na tombok si katan phei chuan ka u ang mai ania kanin hriat hun chu ngei to phei chuan ka ngei na to hle ani pon min ngei na ve le a in khom ka pe lo chang ti hian min hroi lui ram zok thin kum khat zen zon kanin hriat nuwa min duwa min vei ruk zia chu min hrila min hril tir te chuan ham hei lu tuka wangin kameng phok hroa soi ve tur engma ka hrelo min du thu min hrila tanga kar khat nu vela alaka karil ruput mang chu min zot ve ta nge a keipon karil ru dik tak chu ka hril ve ta vek ani ro chuan ka thu soi ngai poi mo lo zet hian min nga thei thu min hrila ama aza om box sia alaka chuan kain thlarung zual min be sei lo lo tur chuan ka hril na sa thin keima ni lo me chedang ngai zong turin voi tam tak ka hril to ma se ka soi ang chuan om du thak chuang lo thakhat nuwa phei chuan ko ang chia ken thu ka soi le topa ani ro chuan ka thu soi chu enga ma alangai lo zui ko anga ken te chu alom hlei hleya aman apiang hi chuan kanin lua local athul ngai lova mase kanina berkher chuan a local tam lo khop usoma chu IRS Indian Revenue Service lai ani ve boxia a boy mop thei khop mai a boy em thin po chu om ka tilutuk min ngai zong chei top to wang chuan ngai zong nei ka thei to lo thu chu ka hril to ngai bik lova ani ang mi pafel lutuk le thalutuk laka chuan kein thlarung to em ani kar khata kanin lua chuan voi ni te aron leng tlang puya ron kal lo top kar po anei thin tho ama ero chu keima chuan alo kal le kal lo chuan danglam na min siam vak lo kang i zong angin ka en lo miaw tin ni ani ve thung chuan alo len lo lai po in phone manga min lo biak athul ngai lova vai ti taka kanin lu anani tu te chuan usoma chu an ngai sangin an za ema anna chel awanga ni ti po ka hria achang phei chon an pathian biak lo chau thin zo kani zirna chun zom tura Delhi ka chuk tir khan engkim kha alo lai kol vel vek towa kumlak lo lai alo ni ber kher bok nen thakhat top ka chu zirna ka chun zom lo nge ka thei top chuin kan professor te chu kumlak lo po ni se zirna chun zom kadila kan professor tikal tlangin kan university vice chancellor nen kanin bia kan vice chancellor in ka chun zom thei thu min hril tir te chuan lom hai tak kani ama ero chu kan VC chuan thu min tiam tir thlapa thataka lekha zir turin min ti a kom dan le ka exam result an lo thli thlai reng tur thu min hril bok MSc chu thei top chu in ka zira ka chung te po ka be mumal ngai lo phone kal tlang pon ka be masa ngai lova an ma ni lir chuan min lo be zok thin ka chung te ka be du lo po ani bik lo lekha ka zir ngor lu tu ka wangin bik na chang ka lo hrelo ani ber zo ka thien nu eng zoli tak ngel po ka kol masa ngai to lova ama lir chuan miron kol zok thin kanin biak chang te chuan nui na tur te chu aum le tre umai ma se ama ang khan han nui thler doi ang tikha kan nei to lova kan lo upa ve ta te po ani ange engkim ma hriat ve ka wangin voi khat te po Henry te lam asoi ringai lova Henry chu tunge ani hriat ka du to lo bok Henry kha chuan zirna lama hlotling turin min ti a du sakna min hlan ang nge in ka hlotling bok ang ni e tuna chuan ke lalrin hlui hi kadang lam na sa to lu tu kani Mizoram ka chu sana tang kumni lai ral le to a master po ka zauti ti der to zo result nga kin ka omeka ka exam result po thale maya chu tur thu notice aum to bok amak ngot mai mishing te hi
he tiang em hian kan dang lam thei ang ti rin ngei na reng ka hrengai lo khang kum ni chung zong khan har san na em ka tok lova lotlin ngei tu ma hun mang ka ni na chuan be seina na sa tak min pe ani ka pa mol chu ka fak lo thei lo khovela patha ber awahan ni chiang em voi tam Mizoram ho turin min ti thina mase ke chuan vacation a tangel po ho ka tum to lo achan chu ka lotlin ma chu Mizoram boruak hip ka tum to lo bur ane ka chung te phei chuan min ngei to alu tu ka wangin pek sang min om pui tura ron tir an tum fowa mase ke ma ber jok chuan ka du tlat lo ane ka mizo pui te ne na in kan lu ho thu te ka hril nu chuan tlemin an ngei po a tha deu mase min la ngei to zia chu a hei thei mul chuang lo ka pa chuan ni tin pathian thu min thon zia pathian thu hnuaiah chuan kani hman dan tur toy te hian a ron ziak thlap zel ke po chuan min lo thon ang chuan ka tum ta zia chu chuan kanun a hruai ngila tun thleng hian kala ta zel chu ani he Delhi ka oma tanga kum kat nuwa pek sang chuan Henry an a hriat na anei le vek to thu min lo hrila